hey mo insana light kha acha I pakazo khanan da sinte eng malang lo malang chiang khi lo lo flashlight kan untro mo insan hian light pakhat le in khom ban chi ania light pakhat le phone light kan king lona chonin hey tuna hian dorveng thammo lang kalona tuna hey hey ka thian pa nia hey ke ma na eng hey em mo alang lo I mia lang fu lo tuna hey ke ma ni kan nia no pong mai kan lo nia kum som panga kum ve som ve panga kan nia ka thian pa hian a thai nu pa zo ka phang thila ron lu da le tu hian lau chung chungin lau chung chung ti me a lao chung chung tre pin oh a trep pa zogin kan kaldona hey fal are to ko mai in na in khi lai vel khi nia khi khatlai eng kha chuma se kha ni kha chuanin lai ma nai se in om lo oh helai hi dorveng chu kan thleng chho mai dona ni kalam pang hian kein kalanga ho lam pang a chuan ka thian pa hian la don ni chuanin kan kan tur hi a fal ve deuh rewa hey kem khat kana kal lawng tro kal lo ve kal keng lo du kal ting lo deng kan thing dong chung kem khat bel chu an ni ala ni lawang hilai lo khin to tuna hian tuna dar ngoro dar som pakhat le minute som li pakwan ya tuna oh hey kya khi dorveng chu ni me ya oh tuna hian hey anim ve khoba so lai lok chokon ni kan thleng tur volume ro ve atro ni lain ma se chuta le hi ti lo tam keng tel te lo ro hey no bai ti hina chiang tharap mai hey tiang zo hin shem ting hian phun lai den hen king copy la oh hey ai ve the nia hey kong hi nia hey thlang hi ku ba ho na nia la hian kal chho na uma kan so rup dona tuna hian kalau chun zum liang tuna hey kalon chun zum le da a chian nan khoi tuna hian dar som pakhat ania chian nan hey dar som pakhat in ting hang ka soi sul ni kha som pakhat ro bas lu tu som pakhat le ni sari ni ko ni ve nim se la ki se lo dang fail plane ni me tuna hian kan in khom rei deuh chu kan tia hey in khom destiny kan kala ke khok te kan la bun ve kan ni hey thian ba po ma se drum hol kan lo lo kan hun to ni azir vak lem lo na chu kan kal don ti na ni lak phe mi lo tu ro tu ni su chen pa hi doi lu to ka ai kha to ko du mai hey kong ala ni zela hey kan wang in kong ala ni zela khi lai kan chak yu lo khi thamol chu ni to ni ko ni koi thung da phi ala ve ko ba kan ha ve deuh to ni light I apusanga light kha tero te thadu khisem a umem ayun to ngating e ofiro intina eng lo ka sang to e tero te e rei lo de kham ni te oh zonga